he channel lo clear tu zong te in zawain chi bai vek kule he channel in lo clear china wang hian in chunga lom thu ka soya XO Kitty episode 5 na ani a atuk zing alo ni a dele Kitty te chu anru matanga ron chuak rualin anin tok pal hlakmaya anin beve luama thian thatakanga om turin thatak chuan anin bia de phone lo ri in uri chuan alo kola Kitty chuan lo mu ve in thian kan ni thei lawang ti pa in I phone call kha changro ati a akal son ta deya khiule Kitty te chu lo langin khiu chuan de chungchang lo soin Kitty chuan angai thlak pe to lo thu lo soya Kitty chuan Professor Alexa chungchang bok chu asoya khiu chuan nangle de chungchang kan soile theyangem ti in khiu chuan azota Kitty chuan Alexa chungchang bok chu a chhun zom le a khiu chuan ding mewin nakina in unaw chungchang chu kan soi zom don ya ti in Kitty chu ashila kan tlai don ti pa in an classroom lam chu an panta a Mrs. Gina an school principal lo langin Chiosio Korean kut pakhat zingami ti meila chu huna chuan an hmangai kalta tile an thla tu kalta ti nena lom thu soina hun atana an man thin thu Mrs. Jinai chuan alo soimal mala mani in lam thewa an chung te bula nuam taka mangturin acha a achuak ta a Kitty chuan api le puten chiosak chungchang chu an soi she to ma se alahman ngai mi alo thu abula thu nena chuan shila Yuri chuan lo shepa in Thanksgiving ang ani thu chu shilin I chung te nen in nial pa in cho in enga ti in Kitty chu shila Kitty chuan tlai hmuna chung te anei lo thu asoya an Professor Lee chuan Kitty soi chu shepa in le khazir na hun atan imang thelom ti in test paper chu ape a Kitty chuan paper ahmu chuan mak ati hle a an Professor bok chuan thorim angai thu Kitty chu lo shila Kitty chu lung oilo takmain an classroom atang chuan achuaka chuta chuan Professor Alex chu tokin happy chiosok ti in Kitty chu alo bia a thatle thatlo thu te chu zo Kitty chuan adam chunga A- ammu ngai lo thu chu shilin a thatwak lo thu chu shila Alex chuan thiltam taka a fel ve thu chu shilin kafiam thu ni kha atile deya ma se fel chu inzirna pakhat ani thu shilin ithale vat meyang ti in Alex chuan alo nema Kitty chuan chusuk engtin nge ilom don ti in azota Alex chuan sola chung khatlaina anei lo thu in alo changa Kitty chuan dinner iron eive angai ni chu ti pa in kalve turin asoma an campus chunga mi zong chu asom tel boka Friendsgiving angin kan nei don ya ati a Alex chuan pan erong bolin ibuaina sadon ani chu ti pa in akal santa a Kitty chu eitur siam na tur man ruale eitur vel chu leikwalin bazar kwala minho nen chuan an in tok le lol meya minho chuan tinge muntina I uma ti in Kitty chu abia a anin niala minho chuan abial no chu inti theinan mu velin Korea rama lar ani thule a trainee lai atang to a an ni thu te chu soya abial nu po chusuk ku da chuan achol ve thu soin anin mu tur thu te asoya minho chuan eitur siam dan te chu ithiam reng emni tin zota Kitty chuan TikTok atanga athiam tur thu chu ashila minho chuan tidingin tiang mei meya an Korean kut a eitur asiam tir thailo tur thu chu shilin a eitur leikhom te chu anor sakta deya minho chuan I classmate te shahlum itum vekami ti pa in apuina adule dulo tur thu chu Kitty nena chana zota Kitty chuan minti boy su ti in minho thilei chu azui ve nak thawa Yuri lo lang vele in chu ei do kana chuan phone khoi pa in alo thua Julia nai nena an thlak te chu enin a thua anu chuan
Yuri pa chu hawin chiosuk tak ngela na atho awang chuan alung oilo hle a apa chuan rampona hotel zathum chuang an nei awang chuan chul anei theilo thu in alo chang ve boka Yuri nu bok chuan an hotel chu atel lo pua ni thum chung a boi phalo tur thu chu seya Yuri nu chuan tun kum chu chung kwa nuam taka an man ho abe se awang ani thu chu seya Yuri chu an chung ko borak a that vak lo awang chuan a chuak ta deya atuk zing alo ni chuan min ho po erong bolin alo boi ve hle a kiti po aroma tang run chhuakin min ho chuan zingkara chuan ilo moi hle mai ti in kiti chu abia a kiti chuan heng ho hi khoi tange tin min ho chu zota min ho chuan anu hne na tanga adon thu le thilpek chu amangai na entir na ani thu chu asoya min ho chuan kiti chu engma khoilo turin ati a kiti chuan erong bol tura abe seilo ber ani thu chu shilin kiti chuan deyan akom chanche kashiat belti in min ho oma chuan akoka min ho chuan min nai tum bai du su nangma ngaina lo tu ber te zinga mi kani ti in alo changa kiti chuan de chu engtin nge a om ti in a zota kashilo achung tenen hun anman karing ti in alo changa min ho chuan engtin nge nang ve inu ingai twa na save om thosi a ti in azota a thazonga ngai twa katum sham sham ti in kiti chuan lo changa kiti chuan lom thu shila min ho chuan erong chu abol pa zel boka deile apa te chu lo langin erong an lo bol ve mek boka de naw chuan bom pakhat ron kengin de chuan athil pek ani thu chu ashila anaw chuan heite chu ato wiaw sia alo ti a apa chuan de chu hawa de chuan anu du zong chu anaw le sakve adu thu chu shila an kong khar chu tu ti shet lo hian aron kika deyan kong chu awahonga Yuri hi alo ni a surprise happy to suk alo ti a deya pa chuan Miss Yuri local don te chuan mishil lok tur che lom ti in alo bia a de chu angai wanga local ani thu chu ashila in chunga chuan an luta Yuri le de chu in bia in Yuri chuan anu tan thilpek aron ken thu chu de ashila de chuan anu chu kumthum kalta a athi to thu chu ashila Yuri chu in thiam lo ril ru hle a chuti lai mek chuan kiti le min ho chu lo lang le in erong an lo bol buai dun hle a min ho chuan abial nu lului chu zan daruka local tur thu ashila kiti chuan chocolate chu angai nat ngei ka be sei ti na lo changa chocolate chu mi tuemo midang ta tur ani thu chu ashila e tur te chu kiti chuan min ho chu atem tira tui ati thu chu asoya kiti chuan min ho thu soi chu shechwak thutin Alex chu text in amuwa tur thu chu bashila kiti le min ho chu anhlim dun hle a khiu le Florian te po chu lo thleng ve in Professor Lee po alo tel ve thu kiti chu khiwan arun shila medicine pon min ho bula thut phet tumin alowa be boy ve mek boka min ho chuan data akal thur thu chu shila medicine chuan a fence ten andu lo chuan itan apoi viawang ti in alo shil ve le boka kiti chuan min ho chu Professor Lee bula thuturin angi na ka boina ni lo ti pa in Professor Lee bula tho chuan an thule thaka kiti chuan lom thu soina te nein an lo kala wang chuan lom thu asoya lim deuh takin chu hlui chu an kil hota a min ho chu chhuakin kiti bula chuan date nuam tak anei thur thu chu avasoya min ho chhuah hnu lok chuan Professor Alex chu Einson tadeya kiti chuan athu soitur chu asoile theitalo Yuri le date chu lo lang vele in an lo in mangtha a Yuri po chuan chosok kaman to zinga nuamber ani ti pa in lom thu asoi ve boka Yuri chuan an kis le shama Yuri kong puya omlai chuan delivery boy hianin bom pakhat ron pe in lekha pakhat chu atitlapala kiti lekha thon chu alo oma atana omreng tur thu soin anu thi chu boma chuan ada tela Yuri chuan alata deya
min ho lo lang ve le in lulu dei tura kalmek lai chuan apum aron na ta thuta min ho chuan kiti chu texin pui turin angena kiti chu chuak fatin min ho chu awazonga min ho chu nimkara chuan alo oma kiti chuan poppy baby chu ini tak tak ani hi atia anui te te ta lulu chu ron thleng vele che in kalbo turin min ho chuan alo nge na kiti chuan ti dan tur a hriat bik lo thu chu lo shilin min ho chuan enge motal ti turin angin shama lului chuan ta hian ka om mini ti in akawa kiti chu lo langin daruka anin mu thule akal dei to thu chu shila lului chuan naktuk daruka a mule tur thu chu shilin a ho ta deya kiti po chuan bai ti pa in akal san ta deya Mrs. Jinai chu lo lang ve le in che ei do kana kho har takin alo thu a yori chu lo thleng ve le che in yori chuan anu chungai damadila apa po a umve arin wang ani thu chu soya anu chuan apoilo ka tha atia muhil turin atia yori po chu arom lampan chuan alut vele ta deya ti lo lang vele in kiti chuan Alex chu vatok fu palin engemaw soitur poimo tak ani thu chu ashila Alex chuan Professor Lee chu apa ani thu chu asia dei to thu chu alo soya shia chian adu awanga he skula thok ani thu chu shilin kiti chuan kanule Mr. Lee mo ti in mak ti deuh tak chuan an in enter ngota